Zinc carbo ruak chu a thiang nuam hle a perfume siam chhuahna company pakhat Switchika hnathawk te erawh chu an buai tlang hle a tuk mai ah an perfume brand thar tih chhuah tur atan chuan an inbua sai mup mup mai ani ikai erawh chu a birthday ani awangin a thawhpui te chuan lawmpui na te hlanin chumi ni chu hlim taka a hman theih nan hun thawl te siam sakin an haw hma tir dai a ani pawh chu a lawm ve hle hawkawngah chuan a thian tha ber irani chuan a lo hmu a piancham lawmpui na thil pek te a lo pe a bial pathar ni awm tak hi a lo inhruai tir leh bika hetiang kawr leh pheikhawk te nen a i piancham lawm te chu a pheikhawk sang te lei vela tih in a lo fiam ikai erawh chuan airport ah zelina lam ka ngai ania nangpawh i tlai a nge kal tur rawh tiin a thian nu chu a tir liam mahse a thian nu thusawi chu dik a ti ve ta riau a pheikhawk sang chu a va lei ve ngala a bun chhin vela a bun tlang ngal airport ah chuan a bial pa zelina hmuak turin a va kal a hmui te chu an hnawih sen chawp chuk chuk a a pa in a lo khawl awang chuan a lipstick te chu a bekah chuan a khawng ṭhelh chutia lipstick chhuat a tlaring mai chu mipa pakhat hian lo hmu fuiin a chhar vat a a piah deuhah chuan ikai dingreng chu a va hmu a hnung chhawn tlat awangin lipstick chu a tah ani ring viau mahse a pet a lo zelina chuan ikai chu lo khawlin beijing ah kala awm renga ka ti pal lutuk kanu leh ka pa te chuan lo haw tho a mahse ke chu kalo haw ve hman ta lo ani piancham chi bai le min lo hre thiam hram rawh aw a ti laiin khawl chu a tawp ngal dai ikai chuan lo sui hma ve tur a sin le tiin zelina lo haw thei lo chuan a ti lung hnur viau mai irani chu a va khawla ani erawh party na a lo awm a thawm a beng chen em awang chuan tihbuai chi niin a hre talawa khawl chu a dah leh ta zawk ani a rilru lo no thutin ama leh ama chu a inkhawng ai em awangin a mit tui te a tla hial in lamah ikai ipa te chuan zanria an lo ei ve mek thunga zelina leh ikai te chungchang suiin kumthar lamah chuan an in nei ve mai te pawh an ring deuh tawh ani zelina chu lawyer tha tak ani awangin makpa tan pawh an duh hle ikai erawh chu dawr pakhata a ril tram ti rehna noodles te a ei a dawr bula uite lo bawk reng chu eitur te a pe bawk pheikhawk sang bun reng chu ning tawhin a sneakers te chu a bun leh a chuti lai tak chuan a hnawih sen tlau lo chhar tu pa kha a bulah chuan a lo thu ve a lo en vung vunga hnawih sen tlau tu kha niin a inchei dan atang chuan a hria mahse ikai chu a pa nen chuan an in biak awangin a zawt buai duh ta lo ikai chuan dawt tin zelina nen a thil ei dun ang chuan a pa bulah chuan a insawi a eitur a bar thu te leh eitur tui hnai tak tak an ei thu te chu a sawi zel a battery a lo law em awang chuan khawl chu a tawp zui ngal mak ikai chuan a bula thupa phone chu hman sak a dil a phal takin a lo hman tir phone call a hman chung zawng chuan chu pa chuan a rukin a lo thlir veng veng ikai in lum a tih hmel em awang chuan coca-cola vot a lo lei tawh sa chu a pe nge nge ani pawh in lawm thusawi let nan an perfume siam chhuah sample pakhat chu pa hnenah chuan a pe ve bawk chu pa chuan engei hming ka hriat hnui ang riauin ka hria tin a lo zawt a mel hriat lo hnenah a hming hrilh mai chu duh lovin shanghai hi a lian ve em a kan in hmu leh tawh kher chuang lovang ka hming chu hre lo mai rawh a lo ti dai chu pa pawh chuan ni mahse ka hmu le che chuan ka ti buai veu tuang che tiin an bula uite chu a chula a bungrua te chu lain a haw san zui ta ani chu pa chu guangzi ani in rampawh atanga lekha zir zo lo haw hlim hlawl ani a thian pa mu sena chu reilo te chung a va fin rih dawn ani ika in a pek perfume te chu bawm pakhata a dah tha a lipstick a chhar erawh kha chu a en zui wang ika in a thlen dawn chuan a biang hnawih tai chupin a rui der zui ngal mahse a chhung te chuan an lo ngak thap mai a pa chuan zui in a lo zelina a lo haw si lova tu nen nge in duna tin a lo zawt ta chat mai a phone off dei awang khan zelina chuan a pa te chu a lo va khawl a lo ni a ngaidam te a dil mai baka thil pek te a lo thon nge nge ani a pa chuan
I thin chelu tuka ngai da melo dil mol lain thin jim reng su I phone te ka char chang che ti in a house zui sham. Anawi ro chuan zilina hian polen hi I allergic ti a shelo nge alo thon chau mai kanda bodei do nim ni alo ti sur sura a urem ti na chuan rose party chu ada son kal. Ika in phone a charge cha ti chu message alo thleng zun zut maya zelina vek alo ni ngai da malo dil char chu ni in a u nau pa in tur alo da sak te chu in chungin ikai po chu ama le ama chu pian cham chi bai te a in buka lungai reng chu atum lo atuk zianga chuan an thopui pakhat chuan lo bia in kan spokesperson kha arayan ya a pasal fa anilowan lati zui le ngal boina atam viawang alo ti rang takin ikai chuan company lamapan konglaka chuan a in chei pa mol boka a lipstick ero asong mu zo lo a car park atumna lama chuan mi car ala tai zui sham mu sena car alo lani zuia a man mo emawang chuan a business car te chu a pe a heta hian milo khol mai don nia tina kalsan ngal guangzi po chu alo thleng phei ve chi a sonu son ka motor hi alo suman sham alom le ti in alo shil zung guangzi chuan kar chhualo en vata in I kamo ti in a thler zui vunga anui suk an na thona tur building te chu alawin ang le zela guangzi chuan a champa mu sena te company animation movie company chu azom ve don alo ni an company hi ding thar hlim hlot an ni awangin an la phui sui lutuk lova guangzi chuan animation director le main designer a kop don ani na thok dang te chu script ti tia an ko script writer te damaya action engineer te le dubbing ti chin te huibena assistant painter te an ni an boss ber ero chu company din chuak tu ni bok chen I a ni in pachen ti in an ko mai thin guangzi chuan thil pakhat fenji sendu chau hi ka boy pui ri dona case dang te chu ka khoi ri don lovania ti in a shil hlom Ika in program an nei na hmun awa thlen chuan mipui thahnem takan lo pung khom to a spokesperson funds te ni in an lo rilui to mai ani Ikai chu an lo ti tlupal le ngala do kana tuite chuan abwa kho zui mai a in ti fai lai tak mai chuan zelina chuan video call in alo bia anu alo biak tir pa boka an fapa awang chuan thupa te alo choi ve anin bezo chia chu call dang alo kal le a mu sena lo ni a car atai awang khan in mu adu thu alo soi a ko na hmun chu zu dor alo ni a mi an lo tamin an lo rinwai maya guanzi khan alo bevat in ika Shanghai chu alente lulnen avoi ni nan kanin mule ta chu ani hi alo ti engtin nge ka hming te shat I hming chau ni lowin I number po ka nei to alom ani chuan kar khai ta im ni ka champa kar zok ma se su a boy box si a keman ka lo dong song zok mayang che heng ho hi ka thopui te le an chian te an ni hi e heu chu invai in man min pek tir tu mem ni tlem te chawani kha ka tai ran in siam tir zuwa min shil mai ula kar siam man chu ka choi fe kang chutia anim biak mol lai chuan mu sena chuan abial nu chu pan hnai hin thlathum lai chu ka lo in gai zong ve ta a khale hei hi tan ti in muffler sen duk chu a ngonga chuan a ba tir chu nu la chuan ni pui kholum lai ya muffler te in pek enga ta ngei ti alo ti hu chuta in la zei deuhin mu sena chuan muffler la pakhat chu pot chhuakin chuta chuan zungbun ada thla a min nei du angem ti in nei puya chuan asom ta engei sha thlathum cha kan la in ngai zonga in nei du amo poisa po in em ni ni puya te muffler te min pe a ti in mu sena chu lung oi lo deuh chuan a bial nu chuan a beng chora a chhuak zui ngal nal mu sena chuan alana hle a pachen min hnol le to ania ti in a chap vel ani la chuan in nei ngai lo ka ti kha inin chen le chuan iro sum za a chan ve chu I chan don ania ti na lo hnem I kai chu anui lo za deu an tong ring to box si a homai chu adu to guangzi chuan ka va thlang che ti in chhuah pui atum mu sena chu lo in rol vatin
Guangzi hetiang din hmuna hian ke I thian pa le u nau pa hi min kal san do na mo khanu wang mai le ngal khan mo meichia zong hi anin ang vek ten om hlom lutuk tu ma rin tlak anom lo alo ti ta mia mai I kai chuan chutia meichia zong dik lo ang zonga alo soi kher chu alo ngai thei bik lo anin hial ta bab mai an pahnih chuan buaina chin fel nan ti in zu in tamsia ka chuan anin el tarup maya an in thei dun phian le ngal I kai chu a rui ta hle zingdar sari le minute so malo ni a room chu alo hnok tha khop mai I kai chu a thozi chala awm na hmun chu a room ani ta hau lo mai ranglu tukin akor chu hangal soka glass tumbunin scarf chuan a hmai chu hup chungin hotel chungoi rengin a chhuah san pawna taxi lo dinga chuan alu zui ngala nepnoi dawr chu panin toothbrush velte avalei kwalani irani chuan chutia in hup chunga akun rudun dun lai chu alo hmu fu tlat mai bedroom lama chuan anin nor phei zui ta chuan I kai chu identify pa mol spokesperson a an hman nu chanchin te chu an soi duna irani chuan in phasan na hi chu mi then khat chuan taksa in phasan na hi ani an tia a then chuan rilruwa in phasan na zawk hi ani an ti ve thunga tin alo soi zwa I kai chuan a lipstick mu lo a beka alo omle nol mai chu maktiru tak chuan a in hnoi pa mola na a atlai hlawa wang chuan a thian nu chu a kal san thuai office ava thlenga a phone a en chuan Guangzi an WeChat lama friend request alo thon chu a hmu marketing department te chuan meeting an nei zui ngal I kai chuan Lily chu spokesperson atana a thlan chan te a soifia an thopui pakhat Mr. Konga ero chuan spokesperson atan chuan meichia ni lovin mipa hman to mai chu a rota mipalar tak te chuan mi an hip zok ti in a soi chenzenga chu spokesperson atan alo rot ve thungani an pu ber chuan perfume series atan chenani sela scented series atan Lily ni rose ti in thutluk na alo siam ta ani Guangzi chuan I kai chuan office a chuan a han enru deuh du ka a za le deuh wang chuan mulo chuan an office lama bok chuan a lesan le tari mu sena pen tong po chuan wak vaka an chan te la chuan zan lama I kai le mu sena te che vel lai chu video in an lo lak saka an lo en let na samai Guangzi an delete tura angen ta ka chuan det chena chuan alo she thiam ngal maya Guangzi chu ado vel phota a delete sakta ani I kai chu api in atir angin Mr. Konga signature la tur chuan vakala tuma ani chu an thopui nu pakhat nen an lo om du na alo zu deuh thuak lai chu awa hmu chuti lai chuan nutelanin alo khola aman huna bazar kalpui turin alo som Mr. Konga chuan vo in chu ivanal ve ti in I kai chu alo fiam peka kalome ti zongin a changa a document a sign tur te chu a dokana chuan da sokin repo om du lo chuan a chwa san he pa ler lutuk hi a chi ru deuh tlatani Nutella ni le I kai te chu chome lein an bazar du na la alo hodo na ai du zong siam sakka du ani ti in Nutella ni chu a phur hle Guangzi po pheikhok le thil dang lein a bazara anu in voice message lo thonin zan in chu lo ho ma ang che eitur tui deuh kalo siam don chi ania ti in alo shil nulani le apasal chuan thalak hlui deuh an lo en du na heta hi chuan I kai hi ala sang ber ani hi tuna chuan a toy ber tuang ti in an nui dun har Guangzi po chu alo thleng ve ta a anaw I bo po chuan a u chu hlim takin alo lom a thil hon sak te chu a sem hloma anin hmu lo na are to bok nen an hlim tlangin an ri chel chul mai Guangzi le I kai te chu an no pan lai tang to a lo in shedai to an lo ni ome I kai imbwal zo chu nulani chuan alo ko wangin tarmit chu azong boy hle a I bo khongei da lo khui ve zia su ka ti che kha ti in anaw chu a hau pa a tarmit chu Guangzi chuan alo pe a
chutia Guangzia a hmuta thut mai chu I kai chuan makati hle a lai hle a Kalens kava vua loka nge tiin room lama chuan a let vat a rui khum chiam kha ani box si a zak ngat ngat hle Guangzi chuan chocolate alo hon sak te chu alo pe ve a Sandria nei ho lai chuan an ti na sa hle Guangzi chu me cha te swain an du sak hle a I kai po in Guangzi chuan thil ni lo lo a so yang ti hlawin me te alo swa zung zung a hodon po chuan I kai chuan a thla nge ani pipu a wai pa chuan an ti zela I kai chuan min shereng si a inga tinge engma min shil du lova tina chhuat chal Guangzi la chuan ni zana khan ka shil vek to che kha alo ti ol sam et I kai chuan a ngai to le ta a rui ema wang khan alo she chiang to lo mai so ka lo ni an ina khan thla ho po alo du si lova Guangzi khan po in hotel lama khan a ria tir ta zo ka ni ani hotela khan enge thleng tiin I kai chuan a zo thli a an dan te chu an mi thla a chuan alo lang Asia omlawim ni avalum ve tiin a thom no te kha ama in alo in hli veka Guangzi a hoi son to te chu a hnung lama chekin avakwa thil poimo deuh mai kalua ka chuak tiin a luak chiam maya kamel cheviawim ni tiin a zot le nilove ka me che mu to chuan ila chelo ber Guangzi an alo tivat ma se I kai riruna chu a chapta chiam thowa kalbo tur chuan a shil zui aza ema wang chuan I kai chuan soi to lo tura shilin Guangzi ka te chu ava hup sak tu ma shil lo tur te chuan in thlemin anin min thei sham ino pan lai ang mai in itla da lutuk I hloi sen te kha I thlau mai ania Guangzi an ati chuan ehe kha khanang ma in mo lo chara niang chu kanau pan lai ya min chan china wanga kalom thu soina ani kha ilola sharing ani mo idanglam to lutuka ka hai to che alom ani mo nang chu ila chelo reng ngoi mai te I kai chuan Guangzi chu abeng pa nok chutia an din dun reng lai chuan kar pakhat hi ambula chuan alo dinga tlangwal upalam deuh hlek hi alo chuak I ka enge tinge phone ilak theime alova tin alo chot ngal enge lo ti te thuta ele nangma hmuturin mole Guangzi lam chu hoin hello I kai bel pa zilina kania ti in ava bezui le I kai chuan nulani fapa ani hi tin alo mel sha tir ve bok ani chuan inawani mo zelina chuan alo tile Guangzi po chu alo nui ve suka kati boy palang cheu kawa ho to nge ti in a ho santa a zelina chuan I kai lung oi lo tlon lung oi nan ti in a kar hnung khatla chuan rose bar sen bok chu alo kengle ma se allergy ani awangin I kai chu alo ha chhaw ngal vaka ka secretary in aduanga ti awangin kaloken sak chi a ani le Sandria eidun mayang ti in Sandria eidun tur chuan anin phur chhuak le Guangzi an ina vathlen chuan anu chuan a thian pa ina khan alo ngak reng to a inai lo ho ve ani maya paisa te min pe mai maya kan du lo lalet le ro tin alo pelet nu heng te chu rampo na ka hlo chwa ve ania pate ina te ina cho karon ei ve ni maya ka pek tur cheu alom ati po in ipate ana rem ti lowang ti ina pelet lat Guangzi chuan kanu I kai kha bial pai na lo mu a ati chuan zelina mo a that hlo chu kumli don chuan in ngai zong ve to a tun nai hi anin ti thiam lo deuh reng maya ka ngai lo thalo viau mana ma se alo ni tak lo ani don chu athushima ika ti in ko to te su unau nu ti in ko to ang che anu ho tur chu Guangzi chuan avatha a aruma alet le chuan kongkhar te chu a ngeng wangwanga unau nu mo ti na phun sup alandan chuan I kai pa le Guangzi nu te hi anin nei ani mela anin kara I bo kha lo piang ta ni inalang chuti rualin I kai le Guangzi te ro thisena inzom na nei lem lo ma se annu le an pa te anin nei miau chuan unau chu an ni ta thawani chu
Sanria ani na chuan I kai du zong po ngai pawimawh hlem lo chuan Zelina chuan seafood a cha ngal ringawta probation period a pass tawh thu te a sawi thenrim tawh lo la nizan zan khua hi na ka thawk tlaivara mahse court ka nei hun an sawn awangin airport ah ka rawn tlang ngal vat ani hi kamit pawh a sen rum hi a ti zawm leh zat a that lo chu nakina te chuan tunang lutuk hian I buai tawh lo deuh ang chu I ka in a lo ti chuan ti tur awm lo chuan ka lo kal ngut thei si lo awlawm tun tum pawh hi ka thian te zara Shanghai ah case buai pui tur ka nei wang chawa in hmu thei lo kan ni hi takin naktuk zan chu kan thaw pui pakhatin dawr a hawng thar dawna min sawm ve a local ve ro aw nal deuh khan lo in chei ve tawla ka thian te bula ka hmel hriat tir du che ania Zelina chuan a lo ti leh zung zunga atuk zinga chuan I kai in coffee a lo lei laiin guangzia a lo thleng phei ve a coffee te chu a lei sak office lampana an kal dun lai chuan mi pakhat hian I kai chu rose par sen duk bor nal deuh mai hi a lo pe le a Zelinan a pek tir ani thu a sawi bawk allergy ani awang khan I kai chu a ha chiao le vak vaka guangzi chuan allergy nei ni kha khoi pangpar kha kalau ken sakang che ti in a dila I kai lom zong tak mai alo ni a pevat an office a pansan ngal guangzia nui ver ver chu lungoi lo na in a thlak ngala an office a bulhawh bawma chuan pai dai atum mu sen a chuan lo hmuin ai pai mai mai su che a lo ti I du chuan kha nei dai ro ani pawh chu a lo allergy ve tho chu ni in a ha chhiao ve ngal bawk si a bulhawh bawma chuan ui deuh chuan a pai ve le ta nge nge I kai na thawk mol mol lai chu dunga na lo khawla enga tinge gift zong zunga hian lili ming veka awma ti in lungoi lo deuhin a lo zawt avamak ve kan thlak vek tawh kha ka hrelo hei ka chek hmasa hlawa gift zanga lai ni le ngal I ka chuan thil awm zia chu a han chui chianga chulai bik te chu Mr Konga khan a lo sign ve lo alo ni a gift dang bai pui le turin midang te chu a tir le ta ringot ani Mr Konga la chuan I thiam lo vek ani chu keite chuan ka sign chawa a kim le kim lo te chu nangman en ve mai ta che a lo ti le hlawa sign non le tir a tum pawh chuan a lo du tawh hauh lo sharing in a lo sign du lo der vel a lo ni I kai chuan donga chu va bia in gift te kha headquarter lama lo thon let le vekla naktu kha atang kan siam thale mai don ya ti in a lo shil chutia a buai em lai chuan Jelina khan a lo khol Zandar Saria address ka lo thona che kha ni local don ya tlai lo la a lo ti I kai chuan in thlashung deuh hian kati palutuk nalama buai na ka tok thuta naktu ka gift pek nge nge tur buai pui ka ngai sia ka local man do lo ani mel khop mai tin a lo chang enga tinge ni leng ni buai to si a I hlo tlem nen engpo ni se thok vat la local sha mang che ti in phone chu ada angal mak achena po ni dangai in office a bang ma bika a in khal chuak tur chu I rani bike nen anin su chep ifa tlan chak ve insurance chu ti khati awati vak vaka I rani la chuan kati pal kaman mo dewa alo ti ta ka chuan a kal tir thave le maya a bike rik dan te chu ala zir sak zui sham mu sen ale guangzi te ho tur chuan I kai an to ka guangzi chuan una wan ni thu te chu a champa bula chuan a hril a kara su sakpo kha chople chilin ani po chuan angai dam ngal zung zunga zuin puya chuan mu sen a chuan a som ve ma se na tho tur anga thu suin I kai chuan a lo nara guangzi ruimia suang che ani lo chuan nulani ka shil don ania atile a guangzi po chu lo bungat ngat I kai chu thlir zui wanga a chan te bula chuan ka local velo mayang min lo she thiam ru ti in ava bye liam na tho pa in I kai chuan hla angai thla a gift siam lai te chuan alam vel gift sanga chuang siam angai box si a in ti hlimna tan le a shom lutuk lo nan tho nom thei deuh a in be sei deuh ani chutia alam vel ha mai chu guangzi khan a lo moranga anuya za hle
a hnu deuh chuan kawngka chu a va ki kar kar I kai chu a zak ru hle a engei lo ti dawn naupang mut a hut dawn ya a lo ti fiam club chu a beng chheng emai heta beer in mai hi ka thlang zawk Guangzi an a lo ti I kai chuan a kut a ti at pal le nga la rang deuhin ben nei te a lo bel sak an pahnih chuan gift te chu an buai pui zui ta a pahnih an ni boka tlem chuan na thawh pawh a ol sam ta deuh an rik chel chu lawangin Senjinin a lo khawl pawh chu a phone a lo silent bawk nen a lo hrelowa Guangzi ala chuan a chaih thin rim pe bawk si a lam khum vel thul chuti lai chuan Senjini pawh chu a lo let ta a kanu in min hawa inbox chu a buaiawm si a ka birthday te chu ngai pawimawh du vak su vapui rawh min ti tlata a lo ti Guangzi a erawh dawhkan hnuaiah a lo biru hman hlau I kai chuan nu te pian cham te chu a hlu lawm hei ka zo dim diam to e ti rawh haw tuang ti in a chhuah pui nga la light te chu a off vek bawk soingam to hek lo Guangzi chuan kawngka chu va hawn a tuma mahse a lo in kal tlat si Sheni a vai liam hnu chuan I kai pawh rang takin office lampan chuan a tlan let le vata Guangzi a ngan lutuk la chu a lo la thider zui I kai chu amang ang hle a phone man atum lai takin Guangzi chu a lo nui chhuak hok min ti der le pe kani mo nga la ti in I kai chuan vua ka tum Guangzi ala chu a lo tlan cheve bawk si anin koi zor anin kothleng chuan I kai chu a va thla a ani pawh chu Jelina chuan a lo khawl rui ti hriat deuh hian I ka idang lam tawh hle mai ina thaw zua ka lo kalang I thi ni lawm ni kan vain kan lo nghak reng chia sin min ti zak hle ani mi zong in min nui zat a sin mi te chuan Shanghai hmeichhia te chu anin duhlar a sin an ti fowa mahse ka thei tawp chu ka chhuah ve in ka hria tuna kanihna te hian ala phu lo chem ni enge hei aya tha deuh hi ila du sawk ti in a lo zawt chiam mai Zelin chu tiang ani lo ka ti pal lutuk ka zo fel chia ani baka I tawngkam hi a mawi lo thei emai ti hi chuan ran sano te ang mai in kai ngai thin ania thil pakhat soipui che ka duwa a ti lai chuan Jelina chuan a lo cha thlak san dai mai si a soi zom ta lo Guangzi an ina thlen chuan I kai chu va teksa a lo chan let a be se viau lai in company message lek a lo dong ani po in atuk maya painting pakhat siam dang lam angai ti chu hre chhuaka tlai to viau ma se I kai pui phota ngai awang khan a hna chu a chan tlai khonu vele ta ani Director Zengi ero chuan Mr. Konga chu a hlau ve der lova an gift siam nun le a an sian so zong te an lak let le na tur chu ava sign tir ta sham I kai chuan a tha a sian ha ba ka chuan sum le pai a sian thlon angai don ta lo hlau mai ani Guangzi milem siam dang lam chuan pachen na mit chu atlung hle a na thok dang te po chu hmu kwal tir vaka hetiang tur chia hi ani ti na chuang hle Guangzi chuan I kai chu chu nei pui turin an lo ngak wangwanga me sei lo takin Zelina lo lang ve not mai keisa chak thu te chu hlim takin a lo shila chu nei pui a chuan a ron som ve chak mai ani Guangzi chuan e ho mai ang u a lo ti ta hlawa ni e chungkwa ve kalom kan ni Zelina chuan a lo la ti zui an vai chuan an ei ho ta a indu du kha order ro u a lo ti vel Guangzi la chu lo phur ngang maya eitur to deuh tam deuh chu order ta si a Zelina po a lo ip choi mai I ka nak tuk chu weekend ani boka golf khel du ni la tina som masya nak tuk hi chu kan thopui mengtiani naute ni zatlin lom na akal turin kalim bwa sai fel vek to a tina lo chang ani mo hausa deuh pasal nei kha em ni oni e a thatlau chu in zirna zel ani maya a chang hi chuan thorim vakai hi chuan du thlan thiam hi a poimo zo kania Zelina chuan a lo ti vel ham Guangzi chuan Zelina an I kai angai sak tok lo le enge buai na te a shelo lutuk mai chu angai ta dewa ni zan khan gift sanga chuang a siam ve ka sin
ka va hmu hlawa ka pui hlo zawk ani nilo sela chuan a thlai var tha kang chu alo ti ve ta deuh khera zelina pawh chuan nuamlo a ti ta deuh nge ni Guangzi chu SC ti hniam tir tur le in tur lam bel tur chuan a tir ta a chutia an pahnih chawa nom lai chuan ika ina hi ban san to mai la karwalin Beijing a local ve mai ta che thina som a chan ma chuan Guangzi kha lo let le mana an thu sui po chu alo she phakhe nge zelina po chuan ika ka thu sui te kha lawin ngai to tharo o ti in a cha zui ta zoka mengte ani te in zet song alo ro puin alo lian tha kher mai ikai le a tho pui dang te po anaw nei lom pui tur chuan an lo thleng khom chak chaka mengte ani po in hlim takin alo lom hloma a pasal nu te pula chuan a in mel sha tir hlom bok ani mengte ani chuan office po ka local thei to ri do lo ani naute hi ala te bok si a ba ka kan pa hian ina oma naute hi boy pui cho turin min du dewa tina soya a pasala nu le pa te chu a hlo mel hle a chung te chuan an muniam le di poina lang bok ani a chan ten an hosan tak vika wang chuan I kai chu ama chau chuan a ho nak naka a pia dewa chuan mengte ani pasal le tlei rol te mai lung oi vak lo mel tak mai an lo in thlem lai vel chu awa mu fu ta hlau mai makati ema wang chuan thla tia lak sak hiala a uma nuam theilo zelina chuan alo khola a thil hmu te chu alo shil ve a pasal hian a ler san ani ngei mai ka shil du angim le tina sot ika I buai na tur ani lo chu ma se a thalo alom o khang te chu mi pa zong zong te chu kan ni ve kalom ingtin mo a in thiam lo le deu hei chu an chung ko thil ani a anin kar engma kan hre chiang hlei nem khongai oma ka lo lamang che ati ta daya angai lo mai ke main ka ho mayang khol chu an thi top sui ta ani dorte a bok khan I kai chaw deu to chu a chol le a Guangzi khan a local ringin a lo ngak ring to zanria te chuan ei du na zelina anglo takin I kai du ang zong zong te chu Guangzi chuan tuite takin ei pui ve maya an rizal chul maya an hlim hle mengti ani te chanchin le a pasal khosak dan vel te chu I kai chuan a shil ve ta a thalak te chu a en tir ve ma se an chung kwa ka te chhewe kang ti ka hlawa ka shil ngam lawani a ti chuan an chung kwa te chu lo ke chhewek po ni se I thiam lo ani lo chu kha pa thiam lo zo kha lom khatiang mi pa kha chuan twar ve nge hi an phu zo ka sin Guangzi chuan alo tivat apuar lutuk chu I kai po alo ir waka I chiat lo nin nen ir uk ku kania ti na lo fiam ka khong ang che ei mai te anin ti thin rim le man shama ho konga la I kai chuan a ke la bil zui I kal thapui theilo tur phe khok sang le in poisa I ti hek vak vaka ti in Guangzi chuan alo bai pui vat ila no panga ila shelo mai ani kha mi pa te chu in that chung areya me chia te chu kumsum thum kan pel to chuan tran le swal kan ngai lom I kai chuan alo ti ve thung o khovela I mel thaber ka ti to che kha chutiang mai in min hnem zo lo phekok sang chu hli pin sneaker sok chu abun le hlim tak chuan an ho dun le a anin ko thleng chuan Guangzi chuan a thla le thlap bok nulani chuan I kai mutui lai chu aron kai thowa zelina zingkara aron len thu lo shil an chung ko tan chuan thil pek engenge motia lo ken sak ma se van duai thak tak mai hin I bota na pheko ka lo ken sagero chu a lo thol hle zelina chuan movie en puya a lo som chu ni in apa la chu a lo phur hle a nulani po chu a lo hlim hle zelina le I kai ten movie en lai chuan phone call lak luka ngai ti in zelina chu pon lama chhuaka chuta an movie en lai chu lowin thlakin ika voin hi ni sang khat sa thum som le pali kanin ngai zon na alo ni ve ta reng mai he hun min man pui tur hian ka chan te hi ka som bokani in ika min nei duangim ti hi alo in play ya chulai hmun alo om te chuan kutan lo beng dar mai
jelly na pawh in la sei takin rose par sen bawk keng chung chuan hall chhungah chuan alo lut zan zan a. Ika isoi du chu ka hria lawm isoi ker ngai lo hetiang din hmun thleng tur hian min pui na sa hle ti pawh ka hria a tih lai chuan ikai chu alo ha chhiau. Chumi atan liao liao chuan chu lai hmun chu alo ruam hman vek tua lo ni a. Pangpar chu ngawi ringin ikai chuan alo lak saka a ha chhiau le thin. Jelly na pawh chu a thing thi ve ta hnup mai. Ika min nei ro karwalin Beijing a lo kal vela thli le ruwa kara pawh ka veng him zelang che ti in zungbun te chu alo phar chhuak. A thian te la chuan o ti ro ti in an kutan lo beng rual dual duala. Ikai ero chu ai ngei tua buai hle thung. In lama vek thung chuan i ball le guangzi te chuan games an lo khel dun meka. Ikai lo ho hun chu a nga ruk dewa wang chuan guangzi chuan i bo chu muri lo tur chuan a titlat. I bo chuan a u le zelina te an chuak dun ti a soi phei chuan a thik ru hle a. A thin rim hmel ema wang chuan i bo chuan bial nu ini ve tuem tunge kumeng zat nge ni a lo ti sung zung. Kum som thum pahni. Ivanei upa ve. Ma se tu laya chuan aya upa ngai song hi an tam to sin o. Kum som thum pahni mo ka u kum za chia ni chu. A ti lai tak chuan ka va ho to nge ti in guangzi chua thau vut. Po na chuan a ding vang vanga dorte a bok khan a let lia. Uite kha va chul heu heu. A tlai to ema wang chuan chumi zan chu ika I alo ho don lo ani a ring ta a. Rei fea nga nu chuan in lama pansan ve ta ni. Ikai ero taxi a chuangin a mitla a chuan zelin an zung bun bun tira tum lai chu alo lang. Zelin itima ma lo mo bel chung sa anga mi ngai deu ti na em ni. Kan hial chi hi ring mea lo ani mo ti na sot. Ika ka thopui te le kan leader te puan vek hi hetiang thil hi tan liao liao a ka siam ani hi alo ti zung zunga. Katipal kanei theilo wang che ti in hola chang chuan ikai chu atlan chuak ngal dei kha alo ni a. An ina po le du talo chuan irani illam chu apan ding ngala chumi zan chu a thian nu bula chuan a riak ngala tumani. Zelinan a propose dante a hnol thu te chu a thian nu bula chuan a hril mel mela ani po chuan makalo ti vak lem lo. Zelina mi zia chu alo hre chiang hle to ani. Mani tha in ti ve tak chapo ve tak le mi te ngai san ni du zet mai ani a. Midang ngai dan ngai poimo mi alo ani tlat ani. Ikai a ngai sak tok lo zia te a du zong le a huat zong po kumli ngot ani ngai zon to hnuwa po ala she mi alo mai te chu a ngai dan ani vak lo. Rose par rim a huati po kha a she lo ngi a ngai poimo tok lo zok. Propose nan te khan ala mang zui le ngala. Chutiang mi padam chung kupui ta na han thlan top mai chu ati swal mai ngem ti ngai to in zelina laka chuan atha amwang san lawani ber. A thian te le a thopui te som vek si a ikai chung te le a thian te a som ve mi a si lo te chu irani po chuan makalo ti in nol po chu a phu tok chi ani thu te chu a thian nu bula chuan soipa chuan thutluk na dik tak siam ani. Lungai su itan kom zelang ti na nem. Zelina po ai ngai tua vung vunga kumli chungot a hna a buai ring thina ikai pian chama po voi khatma a ho thei ngai lo ani kha. Beijing a let le atum po chu a thul le tari. Irani le ikai te chu an office lampan chuan an kala. Chuta chuan pachen anen khan anin tok. Ani su trep chung chang te chu pachen a khan alo soi chuaka. Irani zo khan alo shele to lo zo kani. An rual ker chuan li fai te chuan a chuang chau vel. Ika in ivakal ma vi a tia a zo chuan. Nia sumdo na bulkan chan ve tia si a. Boss ber te chu midang ai tho tama ngai lom. Chu ba ka thong ma lo ila chuan hei. Kamudon mi alo chewa nia alo tile zung zung. I tho ma na chan chu I senior to ani ka. I murai thei lo zo kanyang chu mali. Irani chuan alo tipek. Ate ulo e mai dar suam pakhat ma in kamunge nge lom chu wang chuania ka tho ma
mutma hi kan lung kan le la vel te tan hian a tha em em ani ti a pachenan a soi nuwa lai chuan ika chu chu engrim nge a arim chetop irani chuan alo ti vata pachena chu amel deuh run kher bawk nen an chhuah hnu chuan pachena ngai thalo po chu a in hnem dun dun ikai chuan engrim nge sha ta ti na sot patling rim mole khapa kha atong hnem lutuka kaning lutukin ka stop lok mai ni kha alo ti then marketing department ten meeting an nei lai chuan zelina chuan ikai chu alo khol chhena ma se a hmet top zel director zengi chuan chenzi chenganen tlaida ruka hotela in hu angai dona ama alo kal lo po in a ezian te an lo kalang photoshoot chungchang soi ho angai don ani na poimo ho kha chu chhun lama lo buai pui fel vekang cheu ti in I kai te chu a shil ni dang a in I kai chu angui riawin a hria a abial pa nin anin ti thiam loim ni tina zot zelina nena an chungchang te chu zep lem lo chuan I kai po chuan a shil ve maya kanin hre chiang tel tela hetiang hian kan top le tamai ani hi ma se chu chuan min ti lungai ani heti mai hian kan top le si a ti ina soi director chuan I thutluk na siam ani a puitling takin ma chhon tumro ipal thlang thei em em ang ti in alo fui ve sau sau kongka po kik lovin zawi chu alo lut no la director chuan alo hau mut fu lo zetin coffee va ina tuma mu sen anian anin supal chelo alo ti le ngal em maya awa bedun dun chunu la chuan guangzi azok chu alo mel tai le tlat mai building khata om ho tanana na chu anlo in mu ve zeu to thin nge ani mu sena tong du lutuk chuan in company a thok ve mek I kai kha ka champa u hiania alo te zwa chunu chuan makalo ti hle a guangzi an akal san hnu po chuan an u nau chungchang te chu mu sena hne na chuan a zo som zela ani la chuan u nau dik tak an ni lo thu te chu alo shil fai vek mai le ngal chena ezen huturin I kai chuan office chwa sana tummeka zelina alo lang ve hlol in biak pa a zandria eiduna du thu aron soya phone call alak lo ni lena wang chuan alung oi lo sa viau mai voin chu ka buai deuh hleka tuna po mi hmu tur ka neya ni danga cho chu kan eidun mai don ya ti na lo hnar zelina ero chuan biak lui phet chwa tuma I kai kut te chu alo man be sak waka I ka in a phone ken lai po chu a thlau ke pha hialani guangzi te chan za ho chuan an lo hmu vapan hnaiin a chan chu engpo ni se voithum ka chhiar hma a ikut kha ila thlalo ani chuan van tlang hmuwa meichhia I khoi ti in police ka khol nga lang guangzi chuan avatiram maka zelinan akor oma alo tham ilo boy ve na tur om lo alo ti ve bok guangzi chuan nang ai chuan ka thu fe zok ti in I kai kut chu alak son sak a chan te po chuan nang kha tunge ni a tin an lo por ta hle a I kai chuan lo beng dai vatin zelin va ho phot ro alo ti zung in mol hlom e mai ti bui chungin zelina chuwa chuak nak mol a tu chu mo ti in an lo la por viau hlom I kai phone a chhia ta wang chuan guangzi chuan taxi a ko saka a thlen man lo hlau takin a hnunga chuan a rukin thir sakor nen a zui ma se vane thak takin I kai chuan a hun taka chena ezen chu awa hmu theya awa hmu nu chuan chena chuan film chan lai ani mek awangin advertisement shooting nei hun tur chu an lo ruwa man lok to ani na in son hlat mai angai tur thu tia soya ma se I kai chuan hun rei taka changa an lo ruwa man lok to ani wangin chutianga a hun son mai chu harsa alo ti ve deuh bok sia an du ber budget ti pun ani ti chu a hrer reng boka company lam kalo bianga budget ti pun an rem ti chuan che duna kan lo kalanga chuta chuan shooting anei zo a advertisement shooting chu min nei pui thei angem tina zot ta a chunu po chuan rang deuh hian a man mai rin thui na lo chang chutia anim biak lan chuan guangzi chuan I kai tan chuan phone thar awale saka a lem te alo siam sak vel mai
I kai in phone thar a han hmu chuan a lawm hle a lo to bawk si poisa lo GPay le tang che a ti chuan I pian cham lawm puina kapitlai deuh che ani kha I lawm thu sui nan zan ria min chin zawk mai ro Guangzi chuan a lo ti ta hlau chuan ei lai chuan Guangzi chuan zelin ani na anin kar thil thleng te chu a zawta I kai chuan kanin then to angani mai a lo ti Guangzi a lawm lutuk in sum man lo po a lo nui vur vur hei enge ikhik sunga miril ru ha lai lai in min nui za deuh emawni le ti in a keya chuan a lo thui sak kha in tur hi inila lungai na hi pai bo zawk tiang ti in Guangzi chuan a lo chhang daya a lema siam sak te chu a hmu a siam thiam em awang chuan ani po chu a lo lawm hle a naupangte aru khian I ngal ro phian mai ka ti sota sawn va thute ei cheu tiang a ti chuan te reng mai kan lo mang chu mo le eng chu mo kan lo mang naupang hriat ve chi lo thil te te ani top mai an pahnih chuan puar takin chu chuan ei dun ta a zingkar kara chuan hmeichhe pakhat ziomi ani chuan Guangzi te kongka chuan lo khika a suitcase nen chuan pawn lama lo ngak ka tutor ini thin kha maths le physics min zirtir thin kha a lo ti Guangzi ala chuan a lo hre chhuak thei lok lova a in soi fe hnu chuan a hre chhuak ve chau England a khan ka in hlo thina ma se a hriom lutuka China a ka lo let le to ani hi hei hi em ni in chu tui ka lo in lok o ti in a bung ran nen chuan a lu zui ngal tui in ringot chu a lo tum o zawng lo a thom hno te chu la chhuakin a tong du hle a in lak chhiat lo a tum hmel khop mai China a hian milar tak ni in poisa tam tak kala thok chhuak nge nge yang ti te chuan a tong char char mu se na chuan a deuhem ni tunge po ka hre chiang bok si lo heta a cheng ve thei lowang pe chhuak vat ro ti in Guangzi chu a hrilu sur sur Ziamian kanin hre thalu tuk bok si lova heta omve chu a ti chi lowang Guangzi chuan a vati dek deka a chi lo na tur om lo a lo ti dai hotel a om na tur poisa I nei lo chuan kapuk ti rang che a ti le chuan ke ang no pang lutuk hotel a om te chu a him hlei nem a lo ti le chumi te pahnih chuan chhuah tir phet an tum ti chu hria in Ziamia ni chu a in la khongai thlak ta chiama chap chungin ni sari tal chu min chen tir ve sham ro u Shanghai a hian wak vai tur min du em ni ti in angen ta mu sen ala chuan a lo khongai le si ni e a hlo om lutuk lungai su hetai cheng ve theiang a lo ti le thut Guangzi chuan angai na shelo de vina kalsan ta ringut ani advertisement shooting an nei ni chu lo in her chhuak ta a hmun hma vel chei mawiin na thok ho po chu an buai sang sanga a thenin thawmhnaw hak tur laman lo buai pui bawk I kai chuan an model ber tur chena chu ava dong songa coffee in tur te ava pe chenan pangpar chi khat rima hriat chuan a lo ha chhiau vak vaka allergy a nei ve tho ti hria in I kai chuan chu pangpar chu a thlak tir ngal in thlak na ruma I kai a om lai chuan chena le abial nu te chu manhmo deuhin an lo in pot luta pawn lama chuan chanchin pumi te chuan an lo nang ching ta an chhuak ngam to lo local su ka ti mol mol che kha chanchin pumi ten min ngak vek to ania in tin nge kan ti ta kang ti in chena chu amang ang hle a hmeichhia la chuan idam thasi lova ka ngai twa che lom a lo ti ve thung chuti lai chuan I kai phone a lo ri a lo in lan ta nge nge lungai su hei hi ka project ania ti dan tur kan ngai twa don nia ti in meichhia chu bom pakhata chuan an da midangin an hmu dun lo nan chena nen chuan I kai chu an chhuak dun ta an ni chu project pakhat buai pui ania wangin nakin lama in soi fel dan tur om ni in an hria zelina po an pui na lo bia thu thang vel a hriat thu le chingfel van vat turin a lo hril a hna chu ami mal thilin a ti buai rem ti lo thu te a lo hril boka I kai chu ava call thina a lo tlang thei lo be sei lo takin chanchin bumi te chuan I kai le chena te lo chhuak chu an lo chim buai zui ta maya thla te lo lak sakin in ngai zong ang chuan internet lama an lo pho chhuak ta chuai chuai mai chu chuan an boss friend ka hnen a thleng ta
Mr. Kung a phei chuan I kai chu a dem veu mai mahse an model ven him chu an tih tur ve tho ani awangin an boss chuan chena te chu bia a anin soifia na news lama ti chhuat tir thwai turin I kai te chu a hrila alo hre thiam hlau chung thalak vel te chu Guangji po chuan alo hmu ve thuaya chena fans te chuan an tongkam an thla da hle senior si a phulo chuti khati ti vel chu atam khop maya chu chuan I kai chu angai tua tir dewani an office a chuan vakalin a han zong ani ero chu na thokin alo buai dai si a coffee te a han pek tir ta zo kani chutiang bo rock vel chu a refill ma chuan I kai po chu pon chhuak tam lo tur chuan an du a office a chuan aria mai tur thu te soi ani lo chuan chena fence ten an ti nat mai an hlawani mahse irani alo che ve thunga I kai anga in thuamin atlan chhuak thuta mipui te chuan an ngal dum dum chuti lai kara chuan kongkhar le lama I kai chu alo tlan chhuak ve thunga Guangji chuan lo hmu fu in a zui ngal irani chak dewa atlan lai chu lo hmu in pachena khana lo zui ve rungota an pahnih chuan an tlan ta chiam mai bolhlo bom pakhata chuan an biru thei hlawa an bibo thei sham I kai tlan chhia chu zelina bok khana lo hmu fu a chanchin thar chungchang te chu alo zot hetianga kabial nu ilan fo te chuan ka thopui te le ka thian ten min nui sat dona sin ti in alo vin ve vak ibial nu ka ni to reng hleinem in I ka in nei idu lo hnuwa min then zui amo ani chuan kha thu thang kha adik ani mo chutiang chuan mo min lo ngaya a tha e adik lo chuan kha pa kha nai to mi suang che chutia anim biak lai chuan chanchin bumi ten lo thleng zui zelina chuan kara lutang ti in ai sa seng nula Guangzia ero chu anin kara chuan lo tla se fatin I kai chu kai in chanchin bumi te chu an tlan chhia santa ani le lama irani intifai ve lai chu mitla lo chawin pachena chuan alo thlir vung chelo ati viau mai irani la chuan a contact lens alo la ti tlapal zuya pachena chuan wazon hmu sakin an vua thave le mai bok engei lo tlan chiat ve chiama tia a zo chuan o mipui tam takin an che a mipa kania khatia hmeichhia thla thlam ringot che kha ka du lo alom alo ti engpo ni se kalome lom thu suinan zanria ka thit don chenya irani tlan na salutuk po chu akal bai sui to zelina chuan I kai chu alo khola khongia omalo zot vak ma se chang le du lo Guangji chuan thalak wang khan lungai du su o mi te chuan ngai dan dik lo tak lo nei po ni sela ke chuan karing tok che ani chan om lo chuan eng thil ma iti du haul wang puyan ngai ani karing reilo te a hek thu thang vel hi chu a re le vek mayang ti in a thlawang alo hawa I kai po ama ring deuh tu ani awang chuan a ril ru chu ha dam huaya alung te po a che hial zo kani ril ruti zang khai nan ti in Guangji chuan hla play ya I kai hla du zong tak mai alo ni hlo maya amu hil zui ta dai Guangji chuan vot ati hlawin a korlum te chu a sin tira thla te alak sak chumi zan chuan I kai chua ina po chuan a hongam lova midang hoin lo hmu in an chungkwa chuan an ti buayang ti a hlawani Guangzia ero chu pona chhuakin khovar thleng chuan luipui luang ridum dum chu a thlir wanga I kai po chu aron harta a pona chuan lo chhuak ve in ni lo chhuak tur te chu an pahnih chuan an thlir dun du thu te an sam dun zui boka Guangji an imut thil lai khan I hmel tha khop mai ti in a thalak alak sak te chu alo hmu Ifachim om tak khoimo delete ti in I kai chuan a phone chu sak tum chuan a ta chiama ani in alo phal bik si lo a ril ru ha na te po chu a thei ngil ve hial mai chumini chuan office a chuan awatlang ngala office a thlen chuan a thopui te chuan a chanchin chu an lo hrevet to a an lo soi ru sep hloma director zengi po chuan a office a lo ko lut vat
I kai hriat puimia lovin zelina chuan ama thuin I kai te company chu I kai laka venhimna emaw insoifiana emaw engma an lan tir lo awangin FIR alo thelut pek chu ni in insoifia turin alo phut ani chu thil thleng chuan I kai te boss Frank ka chu ati thin rim khop maya mase director chuan Frank ka hne na chuan thil thlen dan dik tak te chu alo hril fia veka tundin hmuna buaina punlun zel lo nan I kai chu live broadcast department lama transfer ni ri ro se ti in leader a chuan alo da nge a I kai poin an how tu te thuthluk na chu pomlo theilo ni in a in hria mai chana nge zelina chu va hmuin engwanga chu tiang thil chu lo ti ve ringot nge ani chuawa zot FIR chu lalet le turin avati bok mase ani chuan itan vekania ka ti venhimna po engma an pek lo che hi ti in a lo chang Beijing a chuan karwalin local ve mai ro na thatak I hmule em ang Chanthar te po ichar bokanga I dule I chung te po kan hruai ve don nia property nei tu a po I hming ka da vekang ti in a thlem non le hetai om ve thei to zok lom ni I kai chuan a lo zot let khau I ka puitlin kan ni to hi ni heta hian local san lo top tur che khakania ma se lawyer kan ni si a heta hlok na du thu sam om si lo alom ni tan te chuan a hma saber kan ngai reng hlei nem ka poimo ngai lo reng ani khang kum chung zong khan I ngai dan chia hi dikberin I hre thina enge ka du ve ti lam I ngai poimo lo chu wang chuan I lakai hian be seina ka nei to lo ka be dong to ani kanin kar chu ti to pila malam pan zok tiang I kai chuan kong ka lam chu apan ngal I kal chuan kanin kar a top ngalang zelina chuan a lo ti ve ma se a chhuak lui mak tho tikhan anin kar chu a to fel ta tak take kumlingot alo ngai zon to ai siam that ve mai alo be sei thina wanga alo nga ve char ne na an han in chen ta thut mai chu ana ve bok aniang dorte kota khan gwangji nen anin hmu a ice cream an ei dun ta chuan zelina ne na anin chen fel tak to thu te chu a hrila karil runna adam nan chuan hunre tak chu kamamo nge in ka ringa ma se mak tak mai in khatia ka chen khan ka thol huain ka hria tina hril le gwangji po chuan alainat ve riawin alang chuti rwal chuan alom ruviau boxi konga ibo kalvel chuan gwangji te in bathlara bra le underpen vel lo inzar chu han hmu makti zetin kongka chu han kik miani chuan gwangji ti na lo kwa ngal ringota anin en chiang chu an rak dun vak vak miani chuan ibo kap chu alo la tlo pal zui na tilutuk chu a fial ngal ngala a artui ken lai te po chu ati ke pha vek miani chuan in thiam lo deuh chuan ngai dam te chu adil ngal mol mola tungei ni a abial nu em ni a chuti zong po chuan ngai mala adik tho mai heu gwangji chule alo ho ve cha sia bial nu te anei ngal chule hey ani ke hi miani hi min shemi alo em ni internet a lar deuh khakani hi o kawa shengai lo cheve ani le chena kha isheta lem abial nu chungchang thedar tu kha keima hi kani hi ti in ti thei deuh chuan ala shil zui I bo chu thin rim hle a gwangji mai chule ti in atang chuan a chhuaka konglaka chuan a ute pahni chu awatok I bo chu hne katum I ka in a lo dang ka u hepa hian abial nu chu kumsom thum chuang ani to thumin hrila kumsom pariat mi chawalom abial nu chu lo ni in thalak po kha abial nu post dar vekani le ngala anla cheng dun zui tumbo miani mo gwangji chuan alo ti ni ibial nu po ni semo ka u naw nu hi ati mual phau ka du mi alovania ti in alo la thin rim hle ina chuan an vai chuan anin zui hodiala thil om zia te chuan soi ho miani poin in thiam lo dewin kati palani I chan chin chu kalau delete vekang baka kota po min khingle tula evidence ka nei veka alo ti ve chang tunge ka u chan chin chu hrilche entin nge hriat I soilo chuan jela kan tan ti rang che
i bo chuan alo la vo khar khara mia ni chuan mi pakhatin chen le i kai anin ngai zon thu le khang tiang thil thalak vel te po kha min shila post turin min ti lom internet ka post chuan poisa le fence ka nei bel tur thua soya ma se tunge ni ka shelo ti in anin text na te chu a hmu khol tura an ti thlata wang chuan a han khola ma se atlang thei mi alo a hlau box si chu aruk chuan atlan chuak dai chung thil lo ti kwal tir tu chu Mr. Kongale a thui shrai nu khan lo ni a fake account mangin an lo bia lo ni promotion adu awangin Mr. Konga chu zawi chuan atlon vel hle maya an film phakar ema wangin i kai mun ruak po chu alwa lum ngal thwai mai renga zawila chu mu sena khan alo mu fu thei em maya a hma ai chuan a startel telemuti mai turani ani ero chuan gwangzi chu alo mit me ve dei boxi ika e department tang an son thua soi chuan gwangzi beng chu a ver hle a ikai mutur chuan office a chuan avakal ani chuan an office thar tur nokrem rum mai chu alo rem thamial mi ala gwangzi chuan a thei ang chuan a va pui ve reilo te a chuan an rem fel vek thei maya i kai chuan chutia a room ti final lama chuan shitlang ala thut maya a ha chhiau vak vak mai gwangzi chuan banga chuan milem te alo siam ve mol mol boka reilo te a chuan dolphin pahnih lem chu mawi deuhin a siam chuak le ta der mai i kai chuan ava mawi ve a enge omzia tin alo zot vat finna le hlimna entir tu te an ni hi i hmalam huna tan du sakna le mal somna a keng te lang an mit ero hi chu i siama tan kalau khek che ani hi i kai chuan an mit chu siama tuma a thiam lo awangin gwangzi bok chuan a siam pui le ta tho an hodon meu chuan khwa lo thim to a ro alo la sur zui gwangzi chuan ni hliap ka valei lo ka nge tikhan lo umro ti in dorlam chu a pansan ta a